hman tawh sa kha nia eh hun tha deuh mai helai Bangalore khawpui chhungah kan han hmang thei tur hi a lawmawm ka ti a, hmasain hun tha min pe tu kan Pathian Lalpa Isua fakin awm rawh se. In nuam tak kan lo luah a, nizan atangin keini team eh paruk hi min lo mikhual a, vawiinah kan vaiin A, khati khan min han mikhual hle a, aaa vawksa hmeh pawk kan tih a van tui tak em a aw, kha kha hmar lama kan zin chakna thin a nia, eh khatiang kha kei ka ngaina a, zaninah te min an hlui a, sangha te tichuan umm vawksa fry kan ei hman ta chiah lo va, mahse umm char tang bai te pawh kan han hmeh a tiang khanin min hneh khawp mai a ni tih te kha lawmthu kan sawi. Bawk ni se a tha in ka hria a, e Pathian thuthlung mi helaiah kan tam emaw kan tlem emaw Lalpan min hre reng a ni tih hi hriat a tha in ka hria a, e kan Bible ah chuan tin ngai teh u in hlim laiin a ti miah lo, in ṭah laiin a ti miah lo, tin ngai teh u kei kumkhua in khawvel tawp thlengin i hnenah ka awm zel ang. The Lord Jesus said that. Lo, I'll be with you even the end of the world. Hallelujah. Ngai te u kei kum khua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti ni. Mm, ant an tak tera sang me rahunga. Prabhu Isu ne ka te khatiang kha kan Pathian kha nia. I khawvel tawp thleng pawha kan hnena awm zel tiamtu hi i Lalngai Zuala hian min ngai reng lo thei a maw? Lal awmpui hian min awmpui reng thei lo mahse kan Lalpa hi chu Lal awmpui a ni maw? Ei Lalpa hi chu Lal umpui a ni maw? A ropui a ni. Khatiang Pathian nei kha kan nih avangin khawi hmunah pawh awm mah ila Isua nen chuan vanram a nih avangin helaiah zaninah rawngbawlna pawimawh tak mai Lalpa Zanriah Sacrament te leh kesil rawngbawlna nei thei tura kan han inruahman hi ropui ka ti a, kan unaute hmun dang atanga lo kal pawh Lalpa Isua hmingin chibai an buk cheu a ni. Ah hian Exodus bung sawm leh pahnih hi kan chhiar hmasa ber ange Exodus bung sawm leh pahnih ah hian Exodus bung sawm pahnih atang bung sawm pahnih ah hian. Kan chhiar ange. Chang 11 ah hian tin hetiangin i nei tur a ni. Inpuan vengin pheikhawk bunin tiang kengin tin hmanhmawh takin i nei tur a ni. Lalpa kal hlen a ni dawn si a. Chumi zan chuan Aigupta ram chhung chu ka fang dawn si a, Aigupta ram fatir zawng zawng mi leh sa chu ka ti hlum ang a, Aigupta rama pathian zawng zawng chu an ro ka rel sak ang Lalpa ka nih hi. Tin, thisen chu. In tan inawmna in chhinchhiahna a ni ang a, tin thisen chu ka hmuh chuan ka kal hlen ang che u a, a ti a ni. Tichuan Aigupta ram ka hrem hunah chuan nangmahni tiboraltu tur inchungah hri reng reng a leng lovang tih leh Chanchin tha Luka ziakah hian kan chhiar leng e. Chanchin tha Luka ziakah hian bung 24 ah hian kan chhiar ang e. Chanchin tha Luka ziakah hian. Bung 22 ah hian chang 14 chanchin tha luka ziak bung 22 chang 14 ah tin ei a lo hun chuan ani chuan chaw a kil a a tirhkoh te chuan an kil pui ve a tin an hnenah ka thil tuar hmain He kalhlen kut chaw hi eipui cheu ka duh em em a ni. Ka hrilh a che u, hei hi Pathian ram a tak tak a nih hma lo zawng kei leh tawh dawn lo a ni, a ti a. Tin, Noah la a lawmthu a sawi a sawi zawhin, Hei hi la u la, insem rawh u. Ka hrilh a che u, tuna chinah Pathian ram a lo thlen hma lo zawng Grape hrui rah tui hi ka in tawh dawn lo a ni, a ti a. Tin, chhang a la a, lawmthu a sawi zawhin a phel a an hnenah a pe a. Hei hi ka taksa inaia pek tur a chu a ni, mi hriat reng nan hei hi ti thin rawh u, a ti a. Tin, zanriah ei zawh in chutiang bawkin no chu a la a, he no hi ka thisena thuthlung thar chu a ni, in aia chhuak tura chu. Tin, Lal Isua thusawi sawi ka duh chu Johana bunga kan chhiar chuan Mosia Chungchang Lal Isuan a sawi a, Pathian lehkha thu inchhiar ngun thin a chhungah chatuana nunna a awm a inrin avangin a ti a. Tichuan a sawi zel a, Mosia chungchang a sawi chhuak ta. Mosia inrin chuan kei mi ring tur a ni. Mosia chuan Ka pa a ti lo a, fapa a ti lo a, thlarau chanchin a ti lo a, keima chanchin a sin a ziak ni a ti ta a. Chutia ka zuk sawi kher duhna chhana chu Exodus bung 12, Genesis leh Exodus, Leviticus, Number leh Deuteronomy thuthlung hlui hi Mosia lehkhabu panga te an ni a. He Mosia lehkhabu panga ah hian Lal Isuan, Mosia khan keimah chanchin a sin a ziak a ti ni chu Lalpa fakin awm rawh se. Tichuan, kan thu chhiar kha kan lo hrefiah dawn ta a ni. Hmanah Aigupta ramah Aigupta tih hi Mizo tawngin kan sawi mai a, eh a original hming chu Aiguptos a nia, tunlai chuanin a sap hming hi Egypt an ti a, keini Mizo tawngah hian Aigupta tiin kan letling a ni tih kha han sawi phawt ila. Tichuan chumi ah chuan. Kan Pathian thu maia Pathian tisa a lo lan hma khan Aigupta ram atanga Israel fate a hruai chhuah dawn zan khan puan vengin inring rengin a ti a ni. Chumi awmzia chu Lalpa hi englai pawh a lo kal mai thei a ni tih hi kan hriat reng a tul a. Tin, chumi a nih rualin a chhung chhungin a ti a. Tichuanin Beram no hmel hem lo tih te an neiin Beram kha a lei thei lo a nih chuan thu ro pawh parva pawh a ti a. Tichuan chhungkua kua a ei tur a ni tih kha kan Pathianin Exodus ah hian Kalhlen kut chaw hi a lo sawi daih tawh a ni. Chu kan Kalhlen kut chu Korin lehkha thawn pakhatna ah chuan tirhkoh Paulan bunga ah khan chiang deuhin min hrilh a, kan kalhlenna tur chu an talh tawh sia, Krista ngei chu ti ni Lalpa fakin awm rawh se. Kan kalhlen kut chaw ve a chu Krista thisen kha a ni ta a, hei Zaninah hian uaiin leh chhang helaiah hian a awm a, hei hi a tak tak ramah chuan Isua thisen emaw Isua taksa emaw kha a zuk ni lo mai thei. Mahse, India cheng sawm thir coin leh a note hian a lei theih a in ang reng ang khan Lal Isua Krista taksa leh a thisen a ai aw a zanin a kan hlan thianghlim tawh hi Lalpan mal a sawm ang a, tisa leh thlarau damna pawh kan chang dawn a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang rinna tak tak nen chuan zaninah hian hei hi kan ei anga kan kil dawn a ni tih kha kan sawi a ni. A ropui ka ti a, tin Pastor ten nau va hlan mai te, baptisma va inchantir mai te, mithi va vui mai te, Mi va inkut suih tir mai te a har lem lo. Mahse, Pathian mi thianghlim tawngkam la ula insem rawh u. Hei hi ka thisen in aia pek tur a chu a ni. Mi tam tak hnena pek tur tih leh Hei hi ka taksa inaia pek tura chu a ni, han ti lai mi thianghlim, kan Pathian thianghlim famkim tawngkam kha he mihring sual thin, bawlhhlawh thin, ka atanga lo chhuak tur hi a chang chuan ka zak a, a hreawm ka ti thin a ni. Hla siamtuin Hros thil tih theihna chhun engah ka ding ngam lo, ka bual pho ta a ti ang hian Hros thil tih theihna Lal Isua Krista Hros thil tih theihna ah hian ding tlak ni lo hian ka inhre thin a ni. Mahse a rawngbâwl tura Lalpan hriak min thih si avangin chak lo tak chungin he rawngbâwl hna hi kan thawk thin. Lalpa fakin awm rawh se. A kohhran ho hnenah zaninah hian chu Lal Isua Krista taksa leh thisen aiawm in pek hi kil turin zaina hian ruai fatu tur ka ni a. Ka kut te hian thil tha lo tam tak a lo khawih fuh tawh thin. Mahse, zaninah hian Lalpa khawiin a ropui tak mai. Kan chantlan avangin a khawiin a ropui tak mai kan chantlan avangin Lalpa fakin awm rawh se. Fak hla siamtu chuan ka sual zawng zawng aman min tlan sak a lo ti ang khan kan sual zawng zawng phurtu in Kan nunna tana a thisen min pe phal te, kan nunna tana taksa min pe phal te hi khawngaihna a ni a. Chu khawngaihna thuthlung tak rawngbâwl hna thawk tur chuan zanin a hian chak lo mai ila. Hmana Aigupta an chhuahsan dawn zan a. Misual leh bawlhhlawh pawhin an kil a nih ang khan thil tha lo leh bawlhhlawh kan lo khawih palh tawh a ni maithei e. Zaninah hian kan taksa leh thlarau damna a lo thlen leh theihna turin Lalpa Isua Krista hmingin kil turin buatsaih ila ka duh tak meuh meuh a ni. Chu rawngbawl hna tlawm tak chu Kan zavai hian zaninah hian kei chu a ruai fatu mai ka ni a. Kan Pastor Reverend Lalruatfela nen hian ruai fatu mai kan ni. Mihring mihrinna lam atang kan thlir a. Lalpa thianghlimna atanga kan thlir chuan hemi hi chemtlak kan ni lo mai thei. Mahse khawngaihna thuthlung rawngbawl hna min pe a. Chu rawngbawl hna tlawm tak thawk tur chuan zanah hian Helai hmunah hian Lalpan min riah tir a ni. Ka ngaihlu em em a, ka ngaisang a. Maw? Ka sawi thin, Mizoramah ka rawngbawlna hmun dangah pawh ka sawi thin. Ka sawi fo thin. Ka siamtu Pakhat chuan heti hian a sawi. Min lo hrethiam ula. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah. Oh hallelujah. John Newton an a pian thar hnuin a chanchin ngaihnawm lo a pian thar hma chanchin an sawi thin a ngaihtuah thin a Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih min tel tir chuan khawvelin min hmusit mahse i hming chauh ka chhuang ang e. Khawvel lawmna ral mek a ropui leh mawina nen. Zion fate chauh lo chuan lawmna tak an nei lo ve a ti Lalpa fakin awm rawh se. Thil kan lo tisual tawh a ni maithei, kan lo fel tawh lo fo thin a ni maithei. Mahse Lalpa Zion khawpuiah Lalpan khawngaih min tel tir dawn Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Zanin ang hian zanin helai lo kal khawm te hi kan tam lem lo kan inhmu khawm fo lo mai thei. Mahse nakinah Thawhlehna ni ropuiah Isua hminga inhmuh khawm tal kan tum dawn ni tiru. Chutiang ang chu kan thinlungah hian awm sela. Chumi rilru pu chuan kan rawngbawlna kan hnathawhna hmunah rinawmna Krista thuthlung neitu kan ni tih hre rengin keng tel bawk ila ka duh hle mai. Chu rawngbawl hna tlawm tak chu helai hmunah hian kan thawk tel a, Krista aia palai kan ni nghal a ni tih te pawh hi inhre tel ila ka va duh tehlul em. Chu rawngbawl hna thawk tur chuan inbuatsaih ila. Zaninah hian Lalpan a rawngbawl hna min pek a. Lalpa zanriah sakramen a taksa leh thisen Nichina India pawisa coin leh a thir leh a lehkha chengsawm thir leh chengsawm nawtin a lei theih kha in ang chi ang khan thinlung leh tih takzet a eitu kiltu tan damna a tling dawn a ni tih kan sawi nawn leh bawk a ni. Chutiang bawk chuan Kan Lalpa Isua khan engtin nge a tih kha kesil rawngbawl hna kan thawh tel dawn avangin hei hi tawi tein kan sawi belh ang i. Kesil hi Lal Isua Krista hnena chan kan neih ve na tur atan a tih a ni a. Krista hnena chan kan neih ve na tur atana Peteran Lalpa Ka ke chauh ni lovin ka pumin a ti a, Lali chuan inbual tawh chu a tih kha maw? Inbual tawh tan chuan ke sil hi a tawk a ni a ti Lalpa fakin awm rawh se. Lali chuan hming a sual ngaihdamna chang tui leh thlarau a piang thar tawh te tan chuanin ke kha kan sil a ngai a, Lalpan Lalpa. leh zirtirtu min ti thin, in ti dik lo a ti lo, in ti dik ka ni ngei reng a, kei Lalpa leh zirtirtu mah in in ke ka sil chuan ke sil rawngbawl hna hi Lalpan mi zirtir a tumna chhan ber zawk chu kan ke hian Kan kut in a khawih duh miah lo, kan ke hian a rap nasa em em a. Rawngbawltu in a hniam lai ber, berampuiin a hnuai hnung ber, tawp hnawk zawng zawng mi in an rahna ke kha a sil sak a ngai tlat mai ni. Zanah hian ka hrilh duh che u chu. A then chu in ke a na mai thei, a then chu in ke a lo pan a ni mai thei. Ka rawngbawlna pakhatah chuan mi pakhat a ke hi helaiah hian a pan a, ah a rim a chhe tawh, doctor te pawn pan nasa tawh, mahse ka sermon kha Ngaithla a, kei chu pastor ke hi pastor hi ka ke ka sil tir lo mai teh ang a ti a, a zak a ni, a hnuah min hrilh leh danin tichuan a hnung lamah a lo thu a, mahse in ke kha a lo bawlhhlawh deuh a ni maithei, a pa ni maw tenawm deuh angin in hria a ni maithei. Ka ti chutiang ang chu in awm a nih pawn zanin ah hian Lal Isua hmingin kan sil ang a, a dam ngei ka beisei a ni ka ti a, rinna nen ka au ta a ni. A rawn sil ve ta lo mawle. Gauhati ah te Shillong ah te an lo kalpui tawh a, a damdawi an chawh fuh thei lo. Ka va sil sak ve ta chumi zana ka sil chu le a kar leh lawk tak. Tak ah hian mi rawn phone ta a ni. Pastor tap chungin ngati ngei tang ka ke a dam a rawn ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ka ke Isua hminga i sil zan atang khan maw ka ke pan kha a lo hil tan a. Damdawi engmah i ngai tawh lo ti tlat. Pawh ni sela zaninah hian Chung rawngbâwl hna te chu Lalpa hian a thuthlungin mal a sâwm ṭhin a ni tih kha tichiangtu niin ka hria a, han sawi te pawh ṭulin ka hria a ni. Lalpa khawngaihna thuthlung rawngbâwl hna thawk tûrin kan zaiin inbuatsaih ila, chu rawngbâwl hna kan ko a tla chu thuhretu rinawm te kan ni tih hriain zaninah hian Lalpa zanriah sacrament te kan buatsaih tur te hi kei chu ka chak lo, ka tling lo ti lovin, kei chu misual ka ni ti lovin kan Lalpa hi mifel tana khen beh a ni lo va, misual nungtlak lo te tana chhandam ngai te tana khen beh Pathian a ni tih hriain kan damna tura Lalpa zanriah sacrament kan kil theihna turin a thu thianghlim Kan zatan malmin sawmsak rawh se. Amen. Kein a tui ka rawn sem ang chung a, hei ka hri tlang deuh a, min lo hre thiam mul a, han ha chhiau leh tawp thin a. Tichuan unaupa Reverend Lalruatfela'n a chhangin a chhang hi A chhang hi keiin ka rawn sem ang a, a tui hian Unaupa Lalruatfela'n min zui se a tha ang e. Le. Lalpa zanriah Sacrament hi rinna nungin i kil ang u. Khatia kan Lalpa Isua Krista mantir a awm zan khan, Lawmthu sawi zawhin chhang a la a phel a, hei ka taksa in aia pek tur a chu a ni. Mi hriat reng nan ti thin rawh u a ti ang khan zaninah hian keini helai hmuna Bangalore hmuna Lalpa Kohhran member te pawh hian Lalpa khawngaihna ropui tak chu kan lo chan zah zel theihna turin Lalpa Isua Krista hmingin he a taksa Lal Isua Kristan. min pek amah hriat reng nana min pek hi ei turin kohhran ho te inbuatsaih ila. Tia kan Lalpa Isua Kristan an tir awm zan khan lawmthu sawi sawiin hei ka taksa in ai pek tur chu a ni. Min hriat reng nan ti thin ro a tih ang khan zan ah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna ropui tak mai hnaia min pek chu Lalpa Isua Krista kan Lal leh Chhandamtu khawngaihna thuthlung thianghlim tak min pe tu chuan Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. In ina thang chu in ei apiangin Krista thihna chu in entir thin a ni si a. Lalpa zanriah sacrament kiltu zawng zawng te Lalpa'n in zahin tisa leh thlarauah malsawm cheu rawh se. Amen. Le ke sil rawngbawlna kan lo nei zui nghal mai nga. Helai atang hian tui hlanna, tui hlan thianghlimna Rev. Lalruatfela nen kan lo nei ang a, tichuanin kan pahnihin Kesil rawngbâwl hna hi kan thawk mai dawn a ni. Hallelujah! Thuthlung a cheng Pathian a kha. Kan Pathian nung Lal Isu nangmah i ni a. Khawngaihna leh zangaihna ropui tak min pe a. Thuthlung rawngbawl hna thawk leh thei tura kan nuna chak lo tak min siam sak tu, min zuah sak tu kan Pathian. Zanah hian Lalpa in te kesil rawngbawl hna thawk turin kan inbuatsaih. Heng. Kan rawngbawl hna tlawm tak hi nangin mal min sawm sak tur che. Ming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isu hian i kum a sawm ber ang dil e. Amen. Amen. Mawi. Ming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isu hmingin i ke te kha sel sak che a. Tisa leh thlarau Lalpan tam takin mal sawm che. Amen. Hallelujah. Fimkhur rawh aw lo kal zel rawh u. Kan Lalpa Isua Kristan thu min pek Una nu duh tak Lal Isua hnena chan i nei theihna tur a chan nei a Lalpan a hruai zel Lalpa Isua Kristan chan nei theihna tur a Hming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isua hming in ke ka sil sak che Tisa takin malsawm che rawh se Amen Amen Hallelujah Lal Isua'n thu min pek angin a hnenah chan i nei a, a mal Lalpa Isua hming ni ke te ka sil sak che a. Lalpa tam a malsawm che Lalpa Isua Kristan thu min pek angin min zawng zawng chung nung ber Lalpa Isua mi ke te ka sil sak che a. Tisa leh thlarau Lalpan tam takin malsawm che sela harsatna mangan a neih zawng zawng pawh Lalpa Isua tidam chu rawh se. Aw chhandamtu Lal Isu nangin thu min pe in ke te in sil sak tawn loh i ti Lalpa i thu pek ang Lalpa ke Lal Isua hnenah chan i nei a a khawngaihna malsawm a i chan theihna tur ata i ke pan malsawm che rawh se. Tuna hlawh duh tak Lalpa Isua thu min pek angin leh a hnenah chuan in theih theih nan min zawng zawng a chung nung ber Lalpa Isua min i ke ka sil sak che a tisa leh thlarauah Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Unau duh tak Lal Isua min i ke te ka sil sak che a Lalpan malsawm che rawh se Lalpa khawngaihna changin a duhsakna leh malsawm lo chang zel ang che. Hallelujah Amen Thu min pek angin a hnenah chan i neih theih nan leh Lal Isua'n thu min pek angin hming zawng zawng a chung nung ber Lalpa Isua hmingin i ke ka sel sak che. Tisa leh Thlarau Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Amen. Amen. Hallelujah. Lalpa khawngaihna lo chang le. Amen. Amen. Samsarase. Oh hallelujah. Amen. As according to all Jesus, our Jesus commanded. So I will see your faith in the name our Lord Jesus. So that you may have the blessing from Him in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Oh, may God bless you. Hallelujah. Amen. Lal Isua Kristan thum pe ka ngin leh an hnenah chuan i nei ve theih na turin hming zawng zawng a chung nung ber Lal Isua hming in i ke ka sil a, Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Amen. Hallelujah Amen. A chungnung ber Lal Isua hmungin i ke te ka sil sak che a, tisa leh thlarau a Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Amen. Hallelujah. Pek angin len henah chan i nei ve nan. Hming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isua hmingin i te ke te ka sil sak che. Tisa leh thlarau a Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lal Isuan thuneihna min pek angin a nena chan i lo nei ve theihna tur atan. Amen. I ke te ka sil sak che. Amen. Thlarau boral tam tur tam tak te a hnena hruaia Beram pu tha ni zel turin Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Amen. Hallelujah. Ke silsaka awm te tisa thlarau malsawmna thar kan lo dawn theih nan Lalpan tam takin mal min sawm theuh rawh se. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Tunah chuan Kan hun serh tih tawp zai kan lo rel dawn ang a, Kraws ah chuan thisen hlu a awm tih kha kan sa ang a, kan sak zawh ah Lalpan min zirtir ang a tawngtai mai lovin malsawm tawngtaina nei turin Rev. Lalruatfela, General Mission Secretary kan sawm zuing a, tichuan zanin a helai kan hunser bik chu kan ti tawp dawn nia. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa zanin ah hian kan va lawm teh lul e. Hallelujah Hmangaihna leh Lalpa in khawngaihna zanin ah kan chang a. Ani Lalpa Hallelujah he inchhungah i maicham kan buatsaih a. Kan tana Lalpa Jesu i thihna te i tawpna te hriat reng a nih theih nan Lalpa Jesu zania zanriah sacrament te buatsaih a ni a. Lalpa i hnenah chuan kan nei ve theihna tur atan Lalpa ke sing rawngbawlna te buatsaih a ni a. Chane kan rawngbawltu hnen atanga thu kan ngaihthla te nangmah tharin mal min sawmsak leh ang che. Aw Hallelujah Lalpa he hmunah hian an eng tikah nge Lalpa nangmah zan he sacrament te kil a ni leh ang kan hre lo. Mahse la maw Lalpa Jesu zaninah i mite hi nangmah an ti chak la Lalpa i mite hi nangmah an malsawm ang che. Aw Hallelujah Lalpa i vantirhkoh chuan Eleza chu tho la ei rawh a ti a. A tho a, i ta te chuan Lalpa, aw ani Horeb tlang thleng chuan Lalpa ni 40 leh zan 40 chu a kal thei ta. Ani chutiang chiah mai chuan zan i a Lalpa, i taksa leh thisen kan in, kan ei a kan in te pawh chu nangmah mal min sawm sak ang che. Tichuan ani Lalpa Jesuh kan thlarau tan chakna lo ni sela, kan taksa tan chakna lo ni se kan duai hnenah kan rawn hlan e. Kan Lalpa Isua Krista hnenah ta khawngaihna te, malsawma te, Thlarau Thianghlima pawl tharna dawm tak te chu Tun atanga kumkhuain kan Lalpa Isua Krista hmingin a tharin tih punin lawm zel rawh se. Amen.